Aw le ngaithlatute chibai leh vek ule, hmanlai hian nula hmeltha tak mai Serafiai chu lui kaman in te reuh te ah chuan a pa nen an cheng a, nitin tuipui chungah lutin sangha an man thin a ni. A pa nen chauh a cheng ni mah se Serafiai chu a hlim thin em em a, mahse a nu chu tunge nih a hre miah lo va, a chhan chu a pa chuan A nu chanchin chu a hrilh ngai tlat lo a ni. A nu nena inlaichin a nei thil Serafia in a neih chhun chu a naupan lai atanga a awrh reng thin lunghlu thi chu a ni mai a, a nulat hnu thleng pawhin chu thi chu a awrh reng thin a ni. Serafiai chuan tui chunga tleng vel chu nuam a ti em em a, mahse lui kam hnaih te a tui fawn chuan a lung a ti awi zawh loh avangin lui kam atanga hla tak tui fawn nasatna hmunah chuan va tawlh a chak em em thin a, mahse a pa chuan a rem ti si lo a ni. Serafia in kum 18 a tlin champha a lo thlen chuan an khua a midangte nen a pa chu sangha man turin lui lamah chuan an kal chhuak a. Chu hun chu remchangah hmangin Serafia chu tuifawn nasatna hmun lam pan chuan a tleng chhuak ve nghal a. Tuifawn sang taka han tleng vel chu nuam a ti em em a. Chutih lai chuan a hma tuifawn atanga hlimthla lo lang chuan A mit a la ta hle mai a, a thil hmuh chu mak a ti em avangin a thil tih mek pawh chu a ngaihsak thei tawh lo va. Tui phone ah chuan che chualin tuipui mawng lamah a tla lut ta a ni. Tuipui chhungah chuan nimbu karah a ke a tang leh ta zel a, tal chhuah tuma a beih vat vat lai chuan a hmel ang chiah pu mermaid chuan a ke chu a rawn lak chhuah sak a. Tuipui atang chuan a hleuh chhuak thei ta a ni. Vaukama thlen hnu chuan a thi awrh chu a lo eng phe zeuh zeuh mai a. Chu chu Serafiai chuan mak a tiin a han hawi chhuak a. Lungpui phen a lo awm nula amah lo en rengtu chu a va hmu ta a ni. Serafiai chuan nula hnenah chuan, Serafiai ka nia, nang tu ngei nih ve? a han ti a. Nula chuan, Chibai le, Selenai ka ni e, tiin a lo chhang a. Serafiain nula chu a va pan hnaih ve leh chuan an thi awrh lai ve ve chu a lo eng phe zeuh zeuh a. Selenai chuan, Ehe, a va mak ve, kan hmel a inang chiah ang bawkin kan thi awrh pawh a inang chiah nih hi, a hmain hetiang hian a la eng ngai miah lo bawk a ni, a ti a. Serafiai chuan, Ka ta pawh hi mawle, a mak hle tak mai. Kan indaitir chhin dawn a mi niang, a lo ti ve bawk a. An thi ve ve chu la thlain an a han indaitir a. Chu veleh chuan an thi tang chuan power mak tak lo chhuakin, chu chuan an pahnih chuan a chhawngin mak an ti dun hle a ni. Mahse chu thil chuan tuipui chhunga dawithiam sual chu ko chhuakin Serafiai te hlim taka an titi lai chu a han ti buai thut a. A tawp a tawpah chuan in pahnihin ka zawng hmu ta cheu alawm tiin an hnenah chuan a sawi a. Engmah dang sawi zui tawh lovin Serafiai te chu a bei zui ta nghal a. A power hmanga Selenai chu a man hnuin Serafiai pawh chu man a tum ve leh ta a. Mahse chumi lai tak chuan a hnung lam atang chuan mi tu emaw in rawn beiin a hliam ta a ni. Chu chu Serafiai pa a lo ni reng mai a, dawithiam Chiarai chuan Serafiai pa chu a hneh thei a inring ta lo va. Selenai chu hruaiin tuipui lamah chuan a kal bo pui ta a ni. Tuipui ka man in an thlen hnu chuan a pa chuan Serafiai chu thil engkim a hrilh ta a. Kum sawm vel kal ta ah khan tuipui pumpui tih chhiat vek tumtu tuipui monster chu a awm a. Chumi vang chuan tuipuia roreltu mermaid lal chuan Pathian hnenah tanpuina a ngen ta a. Tichuan Pathian chuan fei ki bar pathum nei thil ti thei tak chu lo pein chumi hmang chuan mermaid lal chuan tuipui monster chu a hneh thei ta a ni. Mahse, a dark power chu a la tawp mai lo va, chuvangin tuipui lal chuan a power chu hrian beh nan thil bial siamin a chhungah chuan a tan tir ta a ni. Chuta tang chuan lal thar apiang hnenah. Feiki bar pathum nei chu an inhlan chhung ta zel a. An hna ber chu dark power an hren beh chuan thil pawi a khawih loh nana ven him a ni a. Kum 18 kal ta ah khan Tuipui Lalnu chuan naute phir hmeichhia ve ve chu a hring a. Mahse vanduai thlak takin naute a hrin hnu lawk chuan Lalnu chu a boral zui ta a ni. Tuipui chhunga cheng dawithiam zual Siarai chuan Lalnu chu Lal chuan a ngai tak zet a ni tih hriain chumi hmang chuan Lal chu tihchhiat a tum a. Lalnu hmel ang chiah hmuh tirin Lal chu a bum ta a. Chumi hnu chuan tur hlauhawm tak tihdam theih lovin a hrai ta a ni. A chunga chutiang thil titu chu Siara-i a ni tih Lalin a hriat chhuah meuh chuan a lo tlai lutuk hman tawh a. Tur chuan a taksa chu a fan chhuah vek tawh vangin hun tam a nei tawh lo tih a hria a. A mawhphurhna lo chhunzawm tur leh a fanu nausen pahnihte lo enkawltu tur ngaihtuah turin a mirin deuh deuh te chu a ko khawm ta a ni. Hun eng emaw chen an sawi ho hnuin Dark Power chuan thil tha lo a tih tur pumpelh nan hmun hnih a then hran chu tha an ti tlang a. A phel lehlam ve ve chu Lal fanu pahnihte chuan thi angin an awrh ve ve ta a ni. Tichuan, kei leh nu pakhatin Lal fanute chu kan inenkawl sem ta a. Chung Lal fanu pahnihte chu nang leh Selinai hi in ni a. Tuipuia power danglam tak lo chhuak ka hriat khan thil dik lo a awm a ni tih hriain ka lo kir nghal a ni. Kha thil avang khan dawithiam Siarai chuan in pahnih chungchang hi a hre chhuak ta nih hi. Tunah chuan Selinai chhan chhuak turin ka kal dawn a. Ka lo kir leh hma loh chuan inah hian lo awm tlat ang che tiin Seraphei chu a hrilh ta a ni. Seraphei chuan, Ni lo ve ka pa, i rual chuan min kaltir ve zawk mai ta che, lo kal ve ka duh ni a lo ti a. A pa chuan, Ni lo ve, he thil hi a hlawhawm lutuk a ni tiin a lo hnial a. Seraphia chu a la beidawng duh bik chuang lo va, Mermaid Lalrama Lal fanu leh Selenai unaunu ka nih angin hei hi ka mawhphurhna a ni a, khawngaihin min hruai ve zawk mai rawh a ti leh ta a. Seraphia-in a tum tlat avang chuan a pa chuan a lo hnial duh ta bik lo va, Aw le, a tha lawm, mahse kan kal hmain hei hi ka zirtir ang che a ti a. Seraphia chu tuipuiah chuan luhpuiin Lalchhungkaw power hman dan chu a zirtir ve ta a ni. A tirah chuan Seraphia chuan power hman chu a thiam lovin harsa a ti hle mai a. Mahse a beih nawn a beih nawn hnu chuan a hmang thiam ve ta a ni. Tichuan, Selenai zawng tur leh chhan chhuak tur chuan an kal ta a. Lal in an zuk thlen chuan Selenai leh amah enkawltu a nu chu phuar bia an awm chu an zuk hmu a. Seraphia leh a pa chuan anmahni vengtute chu an hneh hnuin Selenai te nufa chu chhuah tumin an va pan a. Mahse, engmah an tih hman hma chuan dawithiam Ziarai chu a lo thleng hman a. In pahnih hian hun rei tak ka lo nghak tawh cheu asin. Tunah chuan hetah hian in lo kal ta bawk a, i thi awrh lai kha min pe nghal tur a ni. A nih loh chuan an pahnih hian ka tihlum mai dawn a nia, tiin Seraphia chu a vau a. Seraphia chuan ngawi rengin a thi chu a la thla sawk sawk a, Siarai chu a pe ta a ni. Thi pahnih a neih ve ve hnu chuan Siarai chuan thi a dak power awm chu a hip lut ta a. A duh ang taka tih theih tak avang chuan nuam a tiin a hlim hle a. Tunah chuan tuipuia zo ka relna tur hi tuman min dang thei tawh lovang a ti ham ham a. A mite hnenah chuan Seraphei te unau leh anmahni enkawltu an nu leh pa ve ve chu tanin a khung turin thu a pe ta a ni. Tanin a khung an nih hnu chuan Seraphei chuan an chunga chutiang thil a thlen chhanah chuan amah chu inthiam lovin thupha a chawi a. Selenai pawhin a thiam lo a nih ve tho thu a lo sawi ve bawk a. Selenai enkawltu a nu chuan Ni lo ve, in pahnih khan inthiam lo duh suh u. Hei hi kan chunga lo la thleng tur tho tho a ni a, kan tawn hun tur kan hre lo mai chauh zawk a ni, tiin a lo hnem a. Selenai chuan, Chu pawh chu ni se, tunah hian eng nge kan tih tak ang? a lo ti a. A nu chuan, Siarai beih nan chuan Feiki bar pathum nei chauh kha a chak tawk dawn a. Mahse, Lal a boral hnu kha chuan tuman a awmna chin an hre tlat lo a ni, tiin lunghnur takin a sawi a. Serafe chuan, Feiki bar pathum nei chauh chuan dawithiam Siarai chu a hneh thei dawn a maw? A nih chuan heti hian ti ta ila tih a sawiin Siaraiin dark power a hip chhuah tawhna hnu an thilawket chu a han indai tir a. Mak deuh maiin Selena-in a lunghlu lai a han khawih ve chuan thil mak a lo thleng a. An thi ve ve chu inbelh bawmin Feiki bar pathum neiah chuan a lo chang ta a ni. Chutih lai chuan a power thar avang chuan Siarai chu a hlimin tuipuia ro a rel dan tur te a lo suang tuah mek a. Amaherawh chu kawngka zau taka rawn inhawn takah chuan a phu chiang hle a. Seraphei te chu taninah an la tang reng tur a ngaih avangin an hmel hmuh chu a lo beisei lo hle a ni. Chumi vang chuan Siarai chu a thinrim em em a, hetah hian engtin nge lo luh theih, vengtute u, khawngain awm tiin a au tuar tuar a. Seraphei pa chuan, I mite chu kan hneh vek tawh lawm tiin a lo chhang a. Siarai chu a mangang ta hle mai a, Seraphei kuta feiki bar pathum nei a hmuh hnu phei chuan a lungngai zual a. Feiki bar pathum nei maw? Kum tam tak a bo tawh si a, engtin nge hmuh theih zawk? tiin mak ti takin a lo zawt a. Serafe chuan, Hei hi ka pa hnen atanga thil pek kan dawn alawm, tiin a lo chhang vat a. Siarai chuan, Mahse, nangni naupang pahnih power ve mai mai hian ka dark power hi engtin nge in beih let theih chuan ang? a ti a. Tichuan, an pali chuan a bei ta thut mai a, Serafe chuan a lo bei ve nghal a. Mahse, Feiki bar pathum nei power chuan Siarai chu a ti na thei ta reng reng lo a. Chu chu Serafe chuan mak a ti hle a, Feiki bar pathum nei hian dawithiam hi a thunun ngei tur a ni si a. Mahse, engati nge hna a thawh miah loh le? a ti a. Selena-in fei chu a han khawih ve chuan fei chu a tle ta zawk zawk a. Chutah chuan Serafe chuan thil awmzia a hrethiam ta a, Kan chakna kan belh bawm a ngai a nih hi Selena tiin a au chhuak a. Tichuan an pahnih chuan tang rualin fei ki bar pathum nei hmang chuan Siarai chu an bei dun ta a. An power chu a chak em avangin Siarai chu a inveng reng thei ta lo va. Chumi vang chuan ruahmanna tha lo tak siamin Serafe te unau chu a dawi hmangin a ai kaih a. An nu leh pa Lalte nupa hmel chu a hmuh tir ta a ni. An thil hmuh chu a tak takah ngaiin Serafe te unau chuan an nu leh pa te chu an au chul a. Thil dang reng reng an ngaihtuah thei ta lo va, chu chu a hmuh chuan Serafe pa chuan thil dik lo a awm a ni tih a hrethiam nghal a. Serafe te unau hnenah chuan an thil hmuh chu a tak tak a nih loh thu sawiin ngaihsak miah lo turin a hrilh lawm lawm a. A pa thusawi an hriat chuan Serafe te unau chu lo harh chhuakin Siarai chu an beih chhunzawm leh ta a, a tawpah chuan an hneh thei ta a ni. Siarai nuai bo a nih hnu chuan Dark Power chu a lo put chhuak a, mahse chumi hnu maiah chuan thil bialin a lo char hnan leh nghal a. Thil engkim chin fel a nih hnu chuan Selenai chu tuipuia cheng a nih angin Seraphei chuan Mermaid Lalram leh Dark Power venghim turin tuipui lalnu a nih tir a. Tunah chuan mawhphurhna i kutah hlan a ni ta e. Kei pawh hi tuipui kamah ka la cheng chhunzawm zel dawn a. Thil tha lo a thleng a nih chuan min lo hrilh vat dawn nia tiin Selenai chu a hrilh a. Tichuan, tuipui kama an in lamah chuan a pa nen chuan an kir leh ta a ni. Dawithiam sual nuai bo a nih tak avang chuan Serafe nun chu a zalen tawh a. A duhna hmun apiang a len kual leh tuipui fawn nasa taka tleng kual vel chu a pa pawhin a phalsak tawh a ni.